Mi pakhat talin hlawkpui nan an lo hman chuan ka chanchin ka ziak hlawhtlingah ka ngai ang. Retheihna leh beidawnna, fahrahna te hian min hual velin min tihchhiat vek tumin kan rilru bei mah se, tumruhna nen chuan kan ding chhuak thei tih hi ka sawi tum ber a ni. Sangkhat zakua 87 ah khawvel eng ka lo hmu ve tan a, ka pian tir atang hian vanduaina in min hmuak nghal a tih loh theih loh. A chhan chu nu leh pa kar apiang ka ni lo va, sawn ka ni. Ka pa chuan fa tan min pawm tho mah se ka nu nei duh lo va, a neih duh loh chhan pawh ka nu chu mi ler ve tak leh ka pian hma pawh pasal pahnih nei tawh nih bakah fa pawh mi hran lakah pathum lai lo nei tawh a, ka pa tan pawh neih kher a chak awm lo ni ang. Ka nu hi mipa tel lova awm thei lo kan tih ang chi hi ni. Mahni inzuar KS kan tih ang hi chu ni chiah lova, mahse ngaihzawng leh pasal thlak reng chi, fate pawh ngaihsak zui lova mipa dang um san zel chi ni. Kei min neih hma fa pathum a lo neih tawh te pawh an pa te pe a, mipa dang kianga kalsan zel a ni. Kan puitlin deuh hnu an sawi danin ka nu chu naupan lai emaw kumtlin hma emaw a khawih chhiat a nih loh vek pawn nasa taka mipat hmeichhiatna hmang tawn in ring thin. Tichuan kei ka lo piang a, ka pian hnu lawk thla hnih lek ka nih laiin ka pi bulah min dahin pasal a um leh a. Ka pi hian ka pute fate a enkawl sa bawk nen min enkawl zo lo hle a ni. Ka pute hi thi tawh a, a nupuiin pasal dang neiin an fate chu ka pi kutah an awm si a, naupang te te an la ni ve bawk nen ka pi lah tar ve tawh si. Chuvangin a tan nausen pawm kha a hau tak ngawt ang. Ka pi chuan a rem rem a zuar ve thin a, sahdah te a deng a, tuibur te a zuar ve thin. Kum ruk ka nih hian school kal te a lo hun ve ta bawk nen Ka cousin, ka ute ho an nih chu. Ka pi chuan min enkawl zo lo va, school min kaltirna tur pawisa a neih lo vangin ka tana tha zawk tur nia hriain fahra enkawlna hmunah min dah ta a ni. Mahse hrehawm ka ti miah lo. Ka awmna home chu kohhran enkawl a ni a, engkim a fel fai bakah min duat thei em em a. Kum ruk mi lek ni mah ila, ka pi kha a buai em avangin mahni ka inngaihtuah ve nasa a. Ka thawmhnaw bal suk, mahnia inbual, hmun phiah, thleng sil ka thiam vek. Eirawng bual ai rawh ka la lak tlak rih lo ti ni mai. Mahni tawkah ka hriam hrak a nih chu. Inah chuan ka ute hovin min ti duh dah thei si a, min kawm ve duh lo va, min tlansan daih thin avangin haw awm awm chu nuam ka ti zawk. Mahse, a chang chuan ka lung a leng ve thin. Thian satliah pawh ni lo, unau ang mai khan kan in en hlawm a. School kan kal ho dial dial a, kan infiam a, kan mu ho a, hlim takin home ah pawh hun kan hmang thin a ni. A chang chuan ka pi chuan exam chawlh lai te hian chawlh hmang turin min rawn la chhuak thin. Ka pa hi sawi leh lawk ila, Burma lam mi nia, khiang te hnam niin Tahan ah an awm a, home a ka awm lai vel chuan Burma a awm leh daih tawh. A fanu chu min rawn ngaihvenin min rawn hmu tum a, home ah ka lo awm daih si vangin a rilru na ve em em a. Ka pi te khawsak a lo harsa ve bawk nen chutih lai chuan Pawli ka kal lai a ni. Ka la hre reng thin. Home ah min rawn tlawh a, exam kan zawh ve leh min rawn hruai a ti em a. Hreawm ti em em lo mai la zalen taka khawlai lian kha kan chak ber a nih thin avangin min la chhuak se ka ti ve em em thin. Mahse ka pa chuan a thutiam ti hlawhtling lovin a reh ta vang vang a. Pawl kua ka kal laiin ka piin in lamah amah pui turin min rawn la chhuak a. Chutih lai chuan ka pa thih tawh thu min rawn hrilh ve ta a ni. Min rawn tlawh hnu lawkah khan tuihri vangin a lo thi reng hi lo nia. Nula ka ni ve lek lek tawh a, ka ute pathum ka ka zen te chu hmeichhe pakhatin pasal a nei tawh a. Mipa pakhat khaw dangah nupui neiin a awm tawh si a, mipa pakhat nen an la awm a, chu chu tlangval ve tawhin a sual em em a, zu heh bakah ruk ruk a chin avangin ka pi chuan a hlau thin. Chuvanga min rawn la chhuak pawh a ni. Aw le, sawi deuh puat puat mai ang. Tichuan ka pi nen kan khawsa leh ta a, ka cousin kan bula la awm ve chu a sual em avangin jail ah te a tang a, Rawn haw zawk chang nei mah se a chin kan hriat loh tam zawk a ni. Kan khaw miten Aizawlah Mutri a nih thu te an sawi a, a la dam tih kan hre ve leh hram thin. Harsa takin pawl sawm ka pass ve hram hram a, chutih chhung zawng chuan ka nu hi vawi khat mah ka la hmu lo. Min rawn tlawh ngai lo va, Hlatek huah pasal a nei tih chiah kan hria. Fa engzat nge neih leh tawh pawh kan hre lo. Retheihna avang chuan pawl sawm bak ka zir zawm thei ta si lo va, chuta chhapah ka pi chu tar chak lo tawh tih takah a zan mu ka kai tho zo lo va, a lo thi reng tawh lo nia, hreawm ka van ti tak. He le min hmangaih tu awm chhun nia ka hriatin min thihsan avang chuan ka tuar na ngang mai. Nun hi enge nih? He khawvelah hian engvanga piang ve nge ka nih? Enge ka dam chhan? Engtin nge hmalam hun ka hman tak ang? Nula, naupang te ka la ni a, pawisa ka nei lo va, thawh chhuah dan ka hre bawk si lo. Chhung leh khat han belh mai tur ka nei bawk si lo. Chu chuan sual kawngah min hnuk lut lo mah se, mal ngawih ngawih a inhriatna in min tuam reng a. Nula, kum 70 mi lek mahni chauh han awm chu min khawngaih ve ngawt ang. Kan in lah chu chhe tawh si, neih ka nei bawk si lo. Mi nei nung deuh ten inhlawhna min siam sak leh zeuh zeuh thin a, an li letah te ka thawk a, a chang leh mi thlai te ka zawrh sak a, ka nghei lo hram hram a ni. Kum tawp lam a lo thleng a, ka nun hrehawm lutuk leh beidawng lutuk chu tihngaihna ka hriat tawh thlawt lo vangin nupui atana min sawm rengtu ka bialpa pawh ni chiah lo pathlawi fa pakhat nei tawh chu a sawmna ka pawm ve ta ringawt mai ni. Hringnun harsatna hi mahnin kan tawn loh chuan a harsat zia leh thutlukna dik tak siam a har zia kan hre lo ang. Ka dinhmun atang kha chuan duhthlan tur ka nei thlawt lo a ni. Nimahsela kan pa chu fel khawp mai. Hmeltha lo mahse min duat em em a, nuam pawh ka ti ve. Chhungkaw thar neih te chu ka hlimpui ve em em a. A fanu pawh ka fa ang chin ka en a, ka bulah hlir ka muttir thin. An mahni lo harsa zawk zawk lo a, ka tan pawh hahdam thlak a tling a ni. Mahse, vanduai tur bik apiang kan awm a ni tih a chian nan kum khat chauh kan la innei hman tihah kan pa chu an sachanna a thian pan sa emaw tiin a nak thawl a kap a. Ka pawh chhawn lovin a hmunah boral nghal a, a ruang an rawn zawn haw a ni. Chutih lai chuan kan in lamah kan awm phei tawh a, In dang tur chi hrim hrim a nih vangin kan inchhe tawh tak kha thawm thain kan nupa leh a fanu nen kan pathumin kan luah chhunzawm a. Kan pa thihna avang hian mahni intihhlum hial duh khawpin ka nun hi beidawng ve a ni. Tichuan a fanu pawh a pu ten an rawn la leh ta a, a hma ang bawkin mahniin ka awm leh ta a ni. Fa pakhat tal lo nei ve la chuan a nuam deuh tur tiin ka ngaihtuah thin. Kan pa nen pawh fa neih kha kan chak ber a ni a, an in fanu nei tawh a, fapa awt em em a, keiin fa ka la neih ve loh vangin fa hrim hrim ka awt thung. Mahniin kum hnih vel chu ka awm leh hman ang. Sanghnih pakua khan ka pa chhungte lamin min rawn zawng chhuak hlauh mai a, ka dinhmun harsat zia leh ka retheih zia te hriain min khawngaih ve em em a, an hnena awm turin min ti ta a ni. Kei pawhin mahni rethei deuh a awm reng ai chuan tiin ka zui ta a. Ka han awmna khua hi sawi rem chiah lo a, Mizo tamna ni tho mah se khaw lian lutuk a ni lo va, ka sawi duh loh chhan pawh kan mualpho hrep vang a ni. Min rawn hruaitu hi ka pa pa u, ka pu tur tho a nih chu. Chumi chu a ni a, Burma min hruai chhoh hian an bulah rei lo te ka awm hnuin A khawming ka sawi duh loh ah hian ka pa chhang chiah te hian kan hnenah lo awm zawk rawh se an ti vangin ka awm leh ta zawk a. Hetah hian ka patea hian min sual a, min sual hlawhchham a ni. Nikhat chu an nu bazarah thil zuarin a chhuak leh a, naupang ho school an kal vek. Ka patea chu a khua sik avangin inah a awm a, mahse a dam lam tawh a ni. Chhunah chuan damdawi eina tur tui laksak turin min ti a, min sual ringawt a nih chu. Tui ka va pe a, khawsikin min hmehna ka sil lutuk min rap te a ti a, ka rap a, ka rah zawh hnuah ka kal mai tur chu min kuah betin min fawh tum ta ringawt mai a, ka duh lo chung min fawp lui, min bawh bet a, ka hneh lo bawk si. Ka kawr chhanah te chuan ka awm leh ka kap a khawih bawrh bawrh tawh mai si a. Ka tih ngaihna hre lo chu ka au chhuak ta vak vak a, ka kau hup ve tum a, ka kau hupin ka tal chhuak thei dawn bawk si. A kut pakhat chauh chuan min man hneh bik si lo a, ka au nasat em vangin min thlah ta ringawt a ni. Min lo tlan khawm zel tawh bawk si a, kan mualpho nasa khawp mai. Kei lah hlau em em in ka tap a, Mizo ni chiah lo, rilru chhe deuh deuh an tam ve a. A pate ngaizawng tih zawnga min lo sawi hram duhtute pawh an awm nia mawle. An nun lo va ko va, an nu nen pawh an inhau nasa. Patea chuan an nu chu beng pawp pawp, kei chu kut min thlak zui ta lem lo. Sual ka tum lo, ka fiam mai mai tiin a la tang tlat zui leh nghal a. Inah pawh ka riak ngam tawh lo va, thenawm te inah zan hnih ka riak hman a ni. Ka pu te khan ka chanchin an hre thuai a, Patea pawh an hau nasa, kei chu min hruai leh ta daih a ni. Mahse rei pawh ka awm hman lo. Thailand-ah ka pa chhungte hi an awm a, Dawr siam an ni vangin puitu an mamawh a, min rawn hruai ve leh ta a nih chu. Mahse Thailand-ah ka awm rei lo. Mak ka ti em em chu Thailand-ah chuan Burmese an lo tam em em mai a, rin phak piah lam an ni. A veng ang deuh tawpa Burmese ho chenkhawmna te a awm. Chutih lai chuan Mizoram lamin Singapore, Malaysia tih velah kalna chang an la hre ve vak lo. Kal ve an awm tih pawh ka hre chuang lo. Kan kal hnuah kha chuan an rawn kal ve ta sup sup a. Kei kha Thailand-a ka pu ten min duhsak a, Burma passport te min siam sak a. Malaysia-ah hotel-ah thleng sil chhuat nawh mi ek paih fai thlengin hna hnuai hnung ber thawk turin ka kal ve ta a ni. Ka kal dan pawh hi sawi tur a tam turu lutuk. Han kir leh lawk ila, kan khuaah khan ka pi in min rochun ve. Kan inchhe ve deuh kha, Burma ka kal dawn khan tlawm tawkin ka hralh a. Chumi pawisa chu Pate te hnena ka awm lai khan min hman zawh pui vek. Ka harsatna min tuam hlawm a, min tanpuitu tur zawkin min ei da vek a nih chu. Malaysia ka awm tirh chuan hrehawm ka ti thei khawp mai. Chhiahhlawh te pawhin min tir kat dawr dawr thin. Experience nei miah lo kha chu kan thawhsan theih ber thleng sil a ni. Chumi na ken tel chu bawlhhlawh paihtu ni. Rui ṭhing tak tak, khawiah emaw ek lo chiah mai mai te an awm ṭhin a. Hotel tifai tu bik ho hian an khawih duh ngai miah lo. Keimahni hna hnuai hnung ber thawk te min rawn kovin min thenfai tir ṭhin. Zanah hian darkar thum kan mutling ṭawk ang. Thleng kan sil a, puan sutute kan pui bawk a. Hotel a bawlhhlawh bawm a bawlhhlawh zawng zawng kan la khawm a. Kitchen a thil ṭawp hnawk zawng zawng nen kan zawh ve meuh hi chuan ke hi zawi hnawk ṭhin. Khatih lai khan India pawisa chuan cheng singkhat sanga vel kan hlawhin ka ring. Chutiang hna chu kum khat chuang ka thawk hman. Remchang deuh maiin Burma haw theihna ka nei hlauh mai a. Loan ka rul chho tawh, pawisa tlem a zawng khawl sa ka nei ve bawk. Kan agent te hnenah pasal nei tur anga insawiin ka kar ngar ngar a, ka haw thei hram a ni. Tichuan ka pute hnenah Burma bawk ka let leh a, ka hnathawh kha a hrehawm lutuk a, ka thei tawh ngang lo a ni. Kan hnathawh ngawr ngawr piah lamah sal ang chiahin kan ni. An duhthusam anga thil a awm loh chuan kut min thlak hial thin. Ui pawh ka tluk lo ka ti thin. Burma-ah kum chanve vel ka awm leh hnuin Malaysia-ah bawk awmpui hna thawk turin ka kal leh ta a, a hmai kha chuan a nuam fe zawk. Mizoram atanga kal ve tam tak kha hrehawm an tih theih zia ka hria. A then phei chu an chhungten puk chawpin an loan te an rawn vawm hlum a, haw leh ta ringawt te pawn tam mai. Mizoram lam chauh pawn ni lo, Burma lam te pawn ni tho. Thla hnih khat lek rawn awm a, haw leh ta te kha ka hre nual mai. Kei chu Pathian min hruai dan kha a mak a, hrehawm nasa tak tuar a hnathawk hrep tawh ka nih vangin awmpui hna te chu nuam ka ti lutuk ringawt. Kan peih phawt chuan kan intuai fai hlarh thei. Mahse khua lum a, hna kan thawh chuan thlana chhuah nasat avangin kan intuai fai reng peih lo a ni mai. Ka kal leh hnu hian Mizoram atanga rawn kal Burma passport hmang ve tho thian ka chhar a, training min pek lai atanga inkawp chawt kan ni. Ani pawh nuthlawi niin fa pahnih nei tawh. A pasalin kut a thlak nasat lutuk avanga inthen an ni. Ani pawh rethei ve deuh mai an nia. A fate bakah a nu leh pa tar ve deuh tawh te chu chawm an ngai si a. Training kan neih lai pawhin chhel a ngaihzia ka fuih char char thin. A hma ka thawh tawh te hrilhin awmpui hna chu hna nuam lutuk zawk leh. Kan thawh chak ngawih ngawih zawk a nih dan te ka hrilh ve thin. A hming ka sawi chak khawp mai. Ka engkim ka lei zawn a ni, tun thleng pawhin. Chawlh kan neih pawhin kan pahnihin kan leng dun a, kan inhmu ngei ngei thin. Burma lamah tih loh chhungte ka neih mumal lo vangin Mizoramah haw chak eng mai la, hawna tur ka neih si lo va. Min khawngaih ve thei em em a, haw rual ila kan inai lo awm dawn nia, intei leng a a ti thin a. Kei pawn ka duh ve lutuk. Kum li leh chan ve kan awm a, Pathian zarah ka inkhawl ve nual tawh. In pawh ka lei ve thei tawh dawnin ka inhria. Mahse ka lei nih chuan ka kal leh ngei ngei ngai dawn. Hnathawhna tur engmah ka nei dawn lo. Ka thiannu rual chuan Mizoramah ka haw a, ka pu te pawh ka hrilh tho. Ka pu te hi sum leh pai pek ngai ni chuang lo va, bakah an hnena sum chhung lut turin chuti vakin min enkawl lem lo va. An hnena ka awm lai lahin hna ka thawk ve char char a, ka hlawh ka pe vek thin tho va, a thlawnin an bulah ka awm chuang lo. Chuvangin ka khawl sa chu keima tan ka hmang dawn ka ti ve tlat. A dik lohna em em pawh ka hre lo. Pathian zarah kum tam tak ka hmuh tawh loh Mizoram nge ka let leh chu nuam ka ti a. Ram danga awm hrep tawh te hian Mizoram boruak nawmzia leh thatzia kan hre chiang berin ka hria. Ka thiannu te inah chuan ka awm ve a. Kan agent te nen kan inbiak lawk avangin thla thum kan chawlh hnuah kal leh kan tum a. Thla thum chhung chu an hnenah chawlh ka hmang ve ta a nih chu. Ka thiannu nen hian unau ang chiahin tun thlengin kan la in en a, a nu leh pa te pawh hian min la rawn be thin. Aizawlah chuan in lei a, in ben bel ve ka duh lutuk, mahse chhungkhat ka neih lo vangin eng emaw thulah invenna tur ka nei dawn si lo va, in lei hmain in tuak leh phawt ka duh a. Thla thum kan chawlh hnuah ka thiannu nen bawk chuan Malaysia kan let leh ta a ni. Ka thiannui tunah chuan pasal a nei leh tawh a, an pa pawh fel lutuk, sawrkar hnathawk leh nghal a nia, a vannei ka ti tak zet. Ani pawh kan kal nawn leh hnua a hawiin inten sa a, nuam deuhin an khawsa ve tawh. An pahlui khan a rawn vo ve reng zel a, a awm loh hlana a fate hruai daih te a lo tum thin. Pawisa min rawn thawn loh chuan ka hruai ang te a rawn ti thin a, a zak lo ve ngawt mai. Kei chu Malaysia ah kum hnih ka awm leh experience ka neih that tawh vang leh hmasawn zel ka duh vangin ka thiannu chu Macau ah ka awmsan ta a ni. Sanghnih pakua thleng Macau ah hian ka awm a, ka tum ber chu USA a awm ve a ni. Mahse, Pathian hian kan tum dan angin thil min rel sak vek lo va. Macau a ka thawh theih hun chhung a tawp hnuah Burma ah ka pute bulah kar hnih vel lek chamin ka haw leh a. Ka thiannu te inah bawk Aizawlah ka chhuk leh a, hetah hian Pathianin ka tana ruat min hmangaihtu ka tawng ve ta a ni. Aizawla ka awm hian awm mawl tawp ka ni bik lo va, beautician te ka training ve a, ram danga hnathawh chu hlawk tho mah se mi tirhkah nih reng chu a ninawm ve thawkhat ka ti. Kum sawm chuang ram dangah ka awm ve tawh a, mahnia eizawnna neih ve a, mi thuhnuai kun lova hnathawh ve ka chak ber. Aizawla ka let leh hnu hian ka thiannu te hian in thar an lo neih tawh avangin ka haw hmain ka awmna tur an inhnuai chuan lo siam fel diam a, ka luah sak ta a ni. Unau ang mai khawsa kan nih vangin kan inhmangaih a, pasal neih pawhin thianah min hmang ve thlap. Chutia beautician te ka zir zawh hnuah chuan mi dawrah mahni thiamte bel leh zual nan ka thawk ve leh a. Mahse, Aizawl ka awm tir atanga min bel chawt tu, min hmangaih em em tu hian innei duh tlat tawh si a. Kum te lo tam ve tawh bawk nen, pasal neih leh dawn ro ro chuan upat over hma neih tha ka ti a. Palai han intir pawh awm chuang lo, an chhungkua leh kei nen remruatna kan siam a, kan innei ve tawp a nih hi. Kan pa hi mi fel lutuk tak mai nia. Pasal a neitu chu an van nei ang an tih thin ang hi ni. Mizaidam, inngaitlawm, hmangaihna ngah leh taima bawk si ni. Kei aiin kum lin a naupang zawk. Puitlin kawng erawh chuan ka tluk lo khawp mai. Ani chu a bu ang thlap hi ni mai a. Upa zawk mah ni ila a nau ang mai hian min en a. Sawrkharah driver hnathawk lai a ni a. Kan inneih hnu lawkah a pu chu chhim lama an transfer ta daih sia. Tun thlengin kan la awm chu nih hi. Ka ziak duh tawk tuang ka ti hman deuh a. Insawi thei te min lo tiang tih ka hlo vangin sawi tel loh ka tum zet a. Mahse sawi ve leh hrim hrim tha ka ti. Pathian zarah pawisa thahnem tak ka khawl ve sa kha in saksa lei nan ka hmang a, dawr siamna tur tlem azawng ka dah bang ve. Pasal ka neih hnuah rei lo te dawr chu ka siam ve. Ka rai leh ta sia, rai hu chi ka lo ni leh zel bawk nen. Mahnin dawr enkawl theih loh chu a hlawk lo lutuk a, midang ka khulh chhawn tir ta daih a ni. Chu loah kan insawn ta daih bawk nen khan hnathawh rem tawh lo a ni. Tunah chuan hausa ni lo mai la, thlatin in luah man lak tur ka nei ve a, kan pa hlawh nen fa pahnih kan nei ve tawh bawk, kan hlim rih khawp mai. Kan rualpui fate an nula tlangval suau suau tawh a, keini kan la chhang chhe ve mek chu nia, hma bak erawh a la ko ve khawp mai. Ka thil tawn zawng zawng leh ka hringnun zin kawng hi a thuiin a tam lutuk a, a tlangpui bak ka ziak hman thlawt lo a ni. Kim thei ang berin ziak ila chu episode nei anga chhuah ngai ang a tam turu lutuk. Aizawl a ka awm hnuah vawi khat chu kan khuaah ka zin a, a lunglen thlak duh khawp mai. Hmelhriat te inah pawh thleng duh lovin IB ah ka thleng a, ni khat tawp hmelhriat te tlawh kual nan hun ka hmang. Kan pa fanu pawh kha nula pangai tak a lo ni ve tawh a, min lo la hria a, ka rangka chak thi awrh lai ka pe daih nghe nghe. Kan khuai ka la ngai reng thin. Mahse, awm leh erawh ka rilruk tawh miah lo thung. Ka nu chanchin hi a rukin ka ngaihven ve reng a, a la dam a nih chuan vawi khat tal hmuh ve ka chak thin ngawt mai. Ka pi leh pu ten fa pahnih chian nei a, ka nu leh ka putea, ka putea boral tawh si. Ka pi leh pu te lah chuti bawk. A la dam awm chhun ka nu leh ka cousin te ho kan ni mai a. Ka cousin te ho pawn chanchin ka hria, ngaihtuah awm an ni lo. Pakhat sual deuh kha chu ka nu ang maiin a chanchin sawi tur an hre bik lo. Ka ziak zo thei dawn lo tak ngial duh tawk hnai mai ang. A tira ka sawi ang khan retheihna te, manganna te, beidawnna te, fahrahna te hian min ti hnualin hrehawm takin min siam mah se, chhel taka kan tawrh a, sual kawng zawh nan kan hman loh phawt chuan Pathian hian kan tan kawng tha zawk a siam tih ka ring tlat thin. A hun laiin hrethiam lo mai la, khuareiah a lo lang chhuak leh mai thin. Duhthusamin kim dap a ziah ka chak ngei mai. Hun awl ka nei ngang si lo va. In duhthusam anga ka lo sawi fiah tawk lo anih pawhin min lo hrethiam hram hram dawn nia. A tlangpui tak tak chauh ka rawn ziak hram hram anih hi. Awle, tun tan chuan ka ti zawng kha a lo ni leh ta a. Ngaihnawm in tih ngei ka beisei a, a thu pawh a tha e, a ziaktu chungah pawh lawmthu ka sawi e. In zavaiin lo dam ula, lo in enkawl fimkhur ula, thu thar nen ka rawn let leh dawn nia. Like te, subscribe te kha hmet lo te min hmehsak leh ta ula ka lawm hle ang. In zavaiin hun hman nuam leh vek ule.